samhul phathani li thotan ni kan lo thleng tareng mai ole tunruma hian Israel thutharte Israel indona Middle East buaina te kan ngai thale dona thuthar engemaw zata umle towa kan ngai thlak tak tak ma in han like le rep mai te ang kan hria tengin Israel le Iran mai ba ka athlop helpol te buaina lian tak tuna hian nei mekin Iran thlop helpol Gaza le Hezbollah le Israel te chutuna hian in do me kania Gaza Hamas tenen phei hi chuan kumkhat borvel zet in dona an kalpui to a tin Lebanon a Hezbollah tenen po Israel hian in dona tuna a kalpui me kani chuti mek lai chuan Iran hian lian tham taka Israel bei atin tu ale mek boka helai Middle East bo rok hi aral muang lo hle heti lai hian Israel sipai te chuan bei pui thlak na rang kalpuin Iran thlop pol Hezbollah le Hamas mai ba ka Syria a helpol dang te po an chude urenga indo thlona mangin an bei de urenga video masalama kan puanta kang khan Syria a helpol te Israel do na tura ral thuam thlen khom na mun an hun ma ang te Israel hian an lo bei fo to a tuntruma po hian Israel commando te Syria hian lutin bei pui thlak na an kalpui ti hriatani Israel commando te chuan Syria chimlama hian bei pui an thlak na mi pakhat an mana helpol ho tu ni a soi ani hepa hi Iran ne na thok dun Iran tana intelligence khon khom tu ni a hriatani Israel sipai Israel commando te chuan Syria chimlama be pui an thlaka Iran IOA ramri hruala surveillance operation nei thin chuda an ho tu Syria mi pakhat chu Israel commando te hian an mana IDF te chuan nimin lam khan then omram mar chak Syria lama be pui thlakna leilama an kalpui Syria ram chung Syrian chimlama hian Israel sipai te an lut ti na ni chu Israel Defense Force te soidanin Syria rama bei pui thlak na hi tun hnai thla engemaw zat chung khan voi engemaw zat kalpui alo ni to a bei pui thlak na leilama hian kalpuin ama ero chu Lebanon chimlama Israel sipai te an tam tal hlen ang hi ni lovin bei pui thlak na leilama kalpui ma se Israel lama an kir le a chutiang chuan an lut le thin ni a hriatani helai Syria chimlama bei pui thlak na hian Israel commando Igos Commando Unit te an thok chuaka Intelligence Directorate Unit 504 Field Interrogator tenen an thok tlanga tual chung Syria media te chuan he thil hi an lo puang to a Israel sipai te hi July ni som pakwa atang khan Syria leilunga an lut tran ni in an puang Commando te hian dara governorate saida khua a cheng Syria mi pakhat Ali Sulaiman al-Asid anti chu an mana IDF chuan al-Asi hian Iran IO in na athok thin ti soin Syria ram ria Israel sipai bei pui thlak na tur intelligence poimo te khon khom thinin nakin loka firfiak bei pui thlak na tura intelligence a khon khom te himhan tangkai turani Israel sipai ten al-Asi hi an mana Israel rama thuzo fia tura hruayani an man ta ka wang hian nakin loka bei pui thlak na tur Israel laka helpol le Iran ngei po ina Israel laka bei pui an thlak na tura information engemaw zat chu Israel lam hian an hriat chhuah pha theidona hellam bei pui thlak na tur engemaw chen ati buai pha rinani Golan Heights front a Iranian entity te modus operandi te po Israel lam hian chiang takin an hriat chian thei pha ta a IDF chuan mission footage an ti chuaka al-Asiya zo na chan na atangin al-Asiya an dop na atangin thil tam tak an hre chuak ti soin Syria mi an man tak hian Israel lamina an zo na a chan dana chuan Syria sipai intelligence tene nan thok tlanga Israel sipai patrol tele Israel chet na rang tela khomin Syria sipai intelligence a thonin tin Iran lama po hei hi a hriat tir thin ni a hriatani kumsang hi som pakhata Syria atwal chung indona achu atang khan Israel hian Syria ram chunga hian thlona mangin bei pui thlak na voi duai lo kalpui to a abik takin Iran thlop Lebanon Hezbollah firfiak pol hne na ral thuam pek tum na emo chutianga ral thuam an pek tur a thlen khom na Syria muna hian bei pui thlak na an kalpui na sa zual Iran ram ribula Iran fighter te ngei po in ke an pen theina tur Israel hian dan lok tumin
inven lok nan helai mun hi alo bei fo to Zulai thlakan Israel Special Force te chuan Syria rama Masiyaf area Iran ral thuam da na mun chu an lo kap che to a he mun hi hun rei tak chung chu Syria sarkar le Iran sipai ten chemical ral thuam le precision missile siam na atan an lo mang to ni a hriat ani bok kha be pui thlak na khan mi som pali borvel zetan thi a mi somli pathum velan hliam ni a soyani khati lai khan tual chung Syria mi te chuan kha be pui thlak na khan Scientific Studies and Research Center chevel CERS le SSRCM otir hriat te Israel lam hian an kap chiani in an soya hei hi Israel soidan chuan Iran sipai te chuan precision missile siam na atan an hmang ti in an puang ani ramdang media report ranga alan dan chuan Israel sipai te chu Israel marlam tuipui kamatanga kilometer zani borvel Syria khotlang lam tuipui kamatanga kilometer somthum vel chawala chulai hmuna chuan beipui an thlaka Masiyaf mana beipui thlak na kha helam pang hian an tuar lebok kha beipui thlak na khan Israeli Air Force Saldang Unit Commando te chu helicopter atangin an uai thla a CER facility chu an beinia soyani Israel sipai te hian bungrole documents te an la chuaka hemi hu hian puak thei thil an da a hemun hi an ti chiani a soi ani IDF sian he be pui thlak na chungchang hi van tlang hriata an nem nget lova an puang chuak lo bok khathil thlena tanga vo in thleng hian Israel commando te hi Syria chim lama hian a kha to ken an lut deu renga leilama be pui thlak na an local puinual to ti hriata ni bok heti la hian video ma sa kan tarlan zok kha han thual le thuakela thu thara ombel tak wangin han soi thale lok tiang Israeli commando te chuan Lebanon marlama be pui an thlaka Israeli commando naval commando Sayeret 13 an ti te chuan be pui thlakin Hezbollah official pakhat an man ni in Hezbollah official pakhat an man thu video masalama khan kan tarlan to kha khathil thlenga Israel sipai te chet na kha angai nom viau mai khathil thlenga Israeli commando special force te chet dan kha angai nom viau maya Lebanon sipai uniform hachungin Israeli commando som ni vel chuan beipui an thlak riap maya Iran thlop fir fiak pol ne inzom publication report a alan dan chuan nimin lam khan Israeli naval force ten commando ten Lebanon marlama beipui an thlak na khan Israeli commando ten Hezbollah operative engamozat an man le official pakhatan man chungchang an rontar langa Al Aqaba report ina atarlan danin Israel le Lebanon tuipui ramri atanga kilometer za somthum bor vel zetala Tripoli chimlam bet rauna beipui thlak na khan Israeli Navy Sayeret 13 commando unit te chuan Lebanon security force te in thuam dana in thuamin helai hmuna hian beipui thlak na an kalpui ni a hriatani Israel sipaiten Lebanon marlama thlona hmanga beipui an thlak lain chutianga boruak lian zok an siam lai chuan Israeli Navy commando te chuan marlam hun then khata hian beipui thlak na an local pui ve mek boka ground force Sayeret 13 commando te chu Lebanon security force uniform in Berlin tuipuya tangin khomwala lutin Hezbollah official then khat an ve kwala beipui thlak na hlotling takan naya Hezbollah official phei hi chumanin Israel an hruai nge ani kha beipui thlak na kha hun rei lo te chhunga ni a minute li borvel chawa o ni a hriat ni in operative somni borvel zetan man mana civil mi hriat lo engamozat an tel ni in report chuan atar langa Israel special force then khat chu operation nei ma hian reconnaissance le surveillance atan he hmuna hian an omlok to ni arin ani bok helai building bulatanga surveillance footage sa alan dan chuan Israeli commando te beipui thlak na hi alang tela Al Aqaba news chuan Hezbollah operative an how to imat amhats an man na residential building atanga recording te po antar langani report alan dan chuan Lebanon investigator te chuan he beipui thlak na Israel commando te chet na a footage hi mitam takinan hu ni in an soya CCTV footage sa alan dan chuan bicycle khal tlangwal pakhat chu Israel commando unit a tel ni nge yangai ani bok chutiang chuan Israel commando te an chet ma hian helai hmuna hian
en thlak na thokin hun rei tak Israeli en thlatu pol hi an lo om to ni arin ani bok Hezbollah nena inzom outlet tin atarlan danin Israel Defense Force in amhat si Israel an hruaya Military Intelligence Directorate Unit 504 Human anti ta chuan zona an zota Hezbollah naval operation chungchanga thutam takan zot fia ti antar lang Al-Akbar report in nimin lama anti chhuadana chuan Lebanon lam media Al-Akbar report in atarlan danin helai mun Israel sipai chet na bula om UN sipai German Navy te helai muna om te chuan Israel bei pui thlak na hian Israel lam hi an pui ni in Lebanon media then khat chuan antar langa ama ero chu Lebanon United Nations remna siam tu sipai pol UNIFIL chuan he bei pui thlak na hian an in rol lo ni in an soi thung heti lai hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Israel ramri atloa Israel marlam ramri atloa ven himna kalpui zeldan turte boruak muanom zo ko om theina turin lian takama anlak zel tur thu asoi nimin cholni khan Israel marlam ramri Prime Minister hian fangkuala Benjamin Netanyahu chuan inbiak na manga inrem na siamemo sipai chakna mang emo po ni se Israel chuan he mun hi him taka siamatuma boruak ral muang ko kiratuma Hezbollah firfiak polte nortom theina tura man rokim changle theina an nei thu asoya malak na hlotling tak an kalpui mek ni in asoi bok sipai ho tu sang berber tenen an jinna a hian Netanyahu chuan Lebanon nen an in rem lo emo po ni se mar chaklama ven himna siam that boruak mon om kokir le na tura hian ma an la zel don ti soin an mi le sa Israel mi le sa sing rukvel marlama tanga an chen nam huna tanga tlan cheto te hruai kir turin theito pin ma an lak zel tur thu asoi boka Hezbollah te hi litani lui marlama tanga nor chu an nga ya firfiak pol te chuan ral thuam an siam thar zel lo nan te an hun ma atanga nor chuak tur ten Israel chuan theito pa chuak meka a hlotlin na kan hu meka ni ati Litani lui hi Israel ramri atanga Lebanon chunga kilometer somthum borvel zetahla ani Netanyahu chuan enforcement tia soin Hezbollah in Syria kaltanga Iran atanga ral thuam le oxygen an pek thin po ti top apoimo thuwa soi oxygen ati hi Hezbollah hodam khochwa zel na tura an mamo Iran atanga Syria kaltanga Hezbollah tena an don chungchanga soina ani Netanyahu hi IDF Northern Command ho tu Major General Ori Gordon le top officer dang tenan zuya Hezbollah laka indona kalme kara hian operation assessment baka erena a offensive le defensive plan chungchang tepo Netanyahu hi update ani bok Netanyahu an ramri atlo chan hi Israel sipai ten nimin cholni nileng khan Lebanon atangin Israel ram chunga projectile zachuang an ka hnuwa ania mi engamazat chu heng projectile an ka tamzok hi Israel Air Defense tenan lo danga then khat chu mi hring omlo na mun olzau taka atla a Hezbollah in ni tin deu tho Israel la ka missile le drone manga beipui an thlak tana tanga kum khat chuang zetaliam hnuwa Israel chuan Lebanon le ramri le lama Israel te boruak muan om siam le turin tuna hian ruam manna siam chhomeka rampani te in ka haina nei turin US chuan rotna siam chhomek bok indona ti top nan in ka hai thuthlung hi ni soma tanga som pali chungin a thleng thei ti Israel official te chuan ni min tlai khan Channel 12 News an shrila tun na ya chumi tur chuan in ka hai na nei tura malak na hian mason na engemaw chena om to ni a soyani bok kan public broadcaster chuan ni min khan Israel le Hezbollah in karani somruk chung in ka haidan tur US chuan ruam manna draft asiam ni in tarlan ani a hemi chungchang hi chipchiar takati chuala ni lova Israel hian UN Security Council Resolution 1701 litani lui chimlama Hezbollah hun khwarna te chutiang zongjong chu ti top resolution chuan a phuta chumi ti hlotling tur chuan tuna hian malak na kalpui mek inbiak na manga chinfel tum mek ani ve boka kum khat chung zet ramrikal tlanga tharum thona thleng chu thakhat chung kalta khanan na sa zuala Israel chuan be pui thlana warzo kin an kalpuya hei hi hellamina Israel warzo ka an be wangani
Hezbollah be pui thlak na awang hian Israel mi sang tel chu an chen na ina pom theilovin kum khat bor vel zet mun danga son chu an ni to a ram ria na tine hu chuan reservist te chu floating taka an malak na lom thu a hril nona heti lai hian Iran chuan tuna US president in thlan nei tura hian Trump chu atlin an hlau hle ni a hriat ani a Trump hi president ani chuan Israel hian Iran laka nuclear be pui thak emo chutianga Iran le a tho pui laka chanlet na le be pui thlak na lian tak akal pui athlen an hlawani Iran hruai tu te le atran rol pui ram te chuan US president thlan na lo om tura Donald Trump hi atlin an hlau hle ni a hriat ani a Donald Trump in thunai na changani chuan a Trump masa a Israel ta na for taka a chet angkha akal pui le an hlawa kan hriat takin Trump hun lai khan IRGC commander Soleimani chu Baghdad US drone manga tha ani a kha Trump thupe ka kha operation kha kalpui ani chutiang chuan langsar takin Israel kha Trump khana thlopa hein thlan puya hian Trump hian hena changani chuan Iran le a proxy a helpol khoite tan hun thalo tak a her chu an hlawani opinion poll a chuan Republican Trump le Democratic Vice President Kamala Harris te chu in nei takin tunge chakzo kangti rin har sa khopin boruak lian takan la nei ve a Iran thlop Lebanon Iraq le Yemen regional allies helai rambiala tho pui te chuan November ninga in thlan tura Trump hian hna a chang thei ti an ngai tua hei hian an ngai tua na tikal thui hle ni in media tam tak chuan an puang Iran ngai tua ber chu Trump Prime Minister Benjamin Netanyahu Iran nuclear site bei theina tur target assassination anei theina tur te oil industry laka hrek na lian tham zo kalpuina tur maximum pressure policy asiam thei wang ni in an nga ya hei wang hian Iran chuan Trump hi president turin an du lo hle US administration an hruai tu tia thilin thlak danglam theia oma wang hian Middle East balance of power a hei hian hmong thui taka nei dona Iran foreign policy le economic prospect po asiam danglam thei bok Iran le IO te a helpol khoi te hian hun rei tak chung chu Israel hi ti chiat ani tur thu in an lo vo to zudaram ti boral turin ke an lo pen to analyst chuan Harris emo Trump emo hian US administration lawam tur chu an kai hruai don nge ya Iran hian a hma a lo nei to angin leverage atla chamdon ni in an soi a chan lian ber chu Israel in kum khat chung zat Islamic Republic ral thuam keng proxy te beng hiam na tur le ti chawna tura sipai campaign a nei wanga ni a heng zinga hian Gaza a firfiak pol Hamas le Lebanon Hezbollah beina te po atelani mase Trump hi president ani chuan Israel na taka thlop tura chengal mai thei tur automatica chengal mai thei tur ngai ani Trump hian Iran laka hian condition khau tak asiam don emo Israel chu nuclear facility Iran target strike abai tir don emo Iran laka sipai malak na lian zo kalpuina tura Israel chu Trump hian a thlop ngei rin ani ti in Gulf Research Center think tank how to Abdulaziz Al-Sagher chuan a soi Reuters taran danin Trump hi White House a omle thei hi na tine hu du thu sam berani Iran official senior pakhata ming tarlan du lo chuan Reuters a hril danin Tehran chu scenario zong atana in pei to ani kumsom tam tak chung chu oil thon chhuah dan tur kan zong fova US hrek na khau tak tak te chu kan pal tlang to a White House a tu pom se khovel ram dang ne na kanin zom na hi anghing don lovani ti in na soi thung mase Iran official dang chuan Trump ne na chu mumang mangchia ani ang antia Israel tilom turin Iran chu norna lian zok mga epani dona oil hrek na chu amalo om ngai lo na zo ka kalpui ani bokanga chutianga ni chuan sumle pa economy lamatlak chiat na marhuai Trump hian kanta na thlen don ani anti thung October thla a campaign na thu a soina Trump khan Iran ne na indo adu lo thu ero asoya masa Israel chuan Iran nuclear hi a hit masaber turani a bei masaber turani abak zong chu a hnu angai tu turani ti in October ni khata Iran in ballistic missile manga Israel a bei hnu khan Trump chuan a soi Israel rama ballistic missiles an hi vel Iran chuan a kap chuaka mipui tam tak chu bom puak laka himna tur safe room an tlan ngala
he beina hian sipai hmun pui le chen na hmun then khata chiat na Israel ta na thlen boka kha wang khan Trump chuan Israel hian Iran a beidon ani chuan nuclear hmun pui chu a target number 1 tur ani chu a hit masak berangai alo ti to ani kha wang khan Iran chuan Trump hi president ani an hlau hle Israel hian October ni som hi paruk khan kan hriat to angin Iran beina kha an chang le ta an missile siam na hmun le long range air defense system an siam chuana hmun te na takin an be ani kha Khamenei hian limin pialam khan Iran le atran rol puiram te Israel le US ten an chan let na chu be pui thlak na mangana taka beilet le turin vau khan na asiama Iran state media in video ati chua chuan Khamenei hian Melma Zionist sarkar emo United States of America emo poni se Iran le Iran nam dawdal na lam hoya che an ni chuan chanlet na lian takan ma chon ngei don ani ti in asoyani ka Iran hian malam pan chuan du than tur anei tlem hle ni in mithiam te chuan an ngaya ani na taka chuan Trump hian ne te ne hu hi a thlop dona adu ati theina tur green light a pe don ani ti in Islamic group chungchang mahun ziak tu zirchiang tu Hassan tia soi chuan media lama ron posa Trump hi Iran tan chuan Haris aina chhezok hle ati Hassan chuan Iran le ai o te a helpol tho pui tenen anin beina hian Israel ne na anin beina hian Washington chuan Israel ne na mo phurna lian taka hlan tia soya Israel chuan ma a hruai ani US hi Israel thop na konga hian lian tham tak le thuk takina in rola Trump hi aron ding chuak ani chuan ma a in Israel hi an pong pordon ani ti chu Iran lam ngai tuana ni tunjuma hian Trump hian Iran tan mangchia aron thlen thei ani a campaign lai khan Harris hian Iran chu Middle East a ramchak le hlo om tak destabilizing ani thu soin US chu Israel ven himna konga ain pei thu a soi ve boka US chuan Iran aggressive behavior ti boitumin midang ti boi reng le ti chiat tum nung chang nei Iran beile tur hian atran rol puiram te nen an thok dun zel don ani ti in Harris pon alo soi ve bok Mase Trump than non le hi Khamenei tan chuan poison chalines ani don ni in regional official pani chuan an soi ole heti lai hian Iran le Israel bouro ka tang zela Iran chuan puan to angkhan Israel ka chan let na lian tak pe ka tum thu a soya chuta chuan tunma a ral thuam an la man ngai lo mani October ni khata ballistic missile manga Israel an ka kha kan la hre ome ral thuam an la man ngai lo ral thuam lo om manga Israel bei an tum thu an soi le ta Iran hian tun naya an sipai hun ma bei ani awanga Israel in bei puya thla ka wanga chanlet na turin tuna hian anin buat sei mek ti soin amma a Israel voi ni an beina a warhead an la man lo ral thuam dang an man tur thu an soi Iran le Arab official te chuan ruwa manna an siam hi nimin lam khan an soya amai ro chu engtika nge engtin nge che tan kalpui don ti ero antar lang lo thung heti lai hian Iran president chuan Israel le Iran tran rol puiram Hamas le Hezbollah Iran tran rol pui Hamas le Hezbollah inka haina nei turin inbiak na kalpui ani chungchang hi an latar lang lova Iran hruai tu te chuan October ni som hi paruka Israel in Iran na beya wanga Israel chunga hremna an lek dan tur chungchanga vau khan na lian tak an pe chuak zela an mani ngai po in Iran ngai hian ballistic missile manga Israel an chan let thei thu media rang ten an tar lang boka amma lama an lo puan tak angkhan Iran lam hian US in than pui November ninga ma a che tan tum thu kha hantar langa amai ro chu vo in hi nili anita a Iran hian che ta la don em hria ta la nilova an vo pung mai me nge enge thleng don kan langai chang ze langa media then khat chuan Iran hian ama ni lavina ayo helpol te Israel bei tura lian taka che turin an romek ni an soi thunga chutiang chuan engtika nge Israel chunga poi khoina Iran hian a kalpui le don engtin nge chanlet na kalpui don ti chu khovel mi pin an ngei vena tuna hian an thlir mek ani ama ero chu IRNA in a tarlan danin Iran president Masoud Pezeshkian chuan Israel mi te hian an thil ti an ngei tu anon le a inka hai an pom ani chuan emo hebiala Iran le a thopuit mi pui te laka ti du dana an kalpui sualna nei lo mitam zakan ti hlumna angte chutiang beipui thlak na an kalpui an ti to pani chuan
Iran in Israel a chan let na tura Iran chu ain ngei tua non le ang ti in asoi Iran hian a thunei na hum him tur le adik na tung ding turin engral thuam po amang khre don lo ni in asoi non le heti lai hian Iran hian Israel la ka bei pui thlak na turin a in buat sei mek ti media ten an puang chhun zom zela tuna hian boruak lian takan nei meka hei hian amma a bepui thlak na pahni Iran in akal pui a in na zokin Iran hi a chedon ni in an soibok war het lian zok ral thuam hlo om zok a hmang ngei don ni in an ngai boka hei hi Arab official te chuan puangin The Wall Street Journal pon hemi chungchang hi ron puang boka amma a Iran in an puan US in thlan October ning amma ngei in Israel chunga chanlet na lian tak kalpui an tum chuan boruak a ti so sanga naktuk mai hi November ninga chuani ta ka wangin Iran hian engtin nge chanlet na kalpui don kan thlir zel don ya